si sono in setana kumsom pathum ngot alo biak thin dan rap thlak takle engtin nge he swal boya ta alo tal chwa the dan chanchin ngai nom takan ngai thadona ni kaming chu voko si sono ania kumsom thum pakhat kani jiani limpopo piang le seilian kania ka chung te tan famma saber kania naw pathum ka nei bok ka thil lo pal tlang chung changa testimony soi tur chawin heta hian ka omani he thili kumriat mi kani lai atanga inchan to ania mumang lama changai na inchana mumang mak tak tak khati hun laya a omzia po ka shiat lawa changin no pangmai kani awangin kapi po ka shil theilawa kapi bula ko oma kanei chunjom zela tharau lam khove chu mel shiat tir kalawni kumriat mi chau kani ka ti kha enge thil theng chu ka she thiam lawa khati hun lai khan kanu chu ka naw mei chha nen Johannesburg ka an oma to turin kan wakala ompo kan la omrei lo kapi chuan alo khola kapu thi thu le kan ho ngai thu ron soya jiani a chuan kalet le a vuina hun an lo manga engkim chu a thavek boina ni ta chu komchara kan le don khan thing komchar lai taka khan an lo phuna in thoina kan nei anga ya keini midum ho chu kan in thoi chin ti kan sheve kanga ti chuan kan ina atu te zinga upa ber kani awang chuan thu soi kangai ta a kalau shiat lo em chu he thil hi tharau lama chunchom zel tur khan thlan kani chuan engki ma thleng fel veka an thil min pek chu kala a soitur ang chu ka soya tharau lama inzom na nget tak kalau siam ti kha ka shelo chu zan chuan ka han mu hil chu kan chung te zinga mi hnai em tu ka hmuwa ani chuan kan kalangai ka soitur hi shereng ro alo ti a tharau kho vela chuan a thleng ani helaya ka chen na hmuna ni lo kamumanga chuan ka kallai ka hmuwa jiania kanina chuan kongte takte a hian kan te mai thina chuti chuan kan kalta a leilon hi ka hmuwa ma se a kal kong chu ka hmu theilo chunu hne chuan engtin nge kong le lama chuan kan kal theyang ti in ka zota ani chuan kan thlen huna amai na loin hong mai anga ti a tha lom ti chuan ka kalta a kan thlen hnu chuan kongka chu akhara ka hmule to lo kum thum le tharuk lai chu ta chuan kan om engtin nge ka taksa hei hi ka taksa pathiani na siamani a ka tharau chu ka taksa atangina chuak ani ka taksa chu tharau pakhat ka hmel le ka o ang nei na lua a keima angin langa ka trong angin a trong boka insha thei turom chun chu a tharau ha keima ka ni lo ti chu in muang a chan chu ke in la shanga ril rusu khle ka nga anga insha lo eng ma ka soi lawang keima chawin ka omani ti chu ka taksa mi chuan a chian anga ya chuta chuan ka taksa chu ka hmu theya ma se ka walwa theilo a chan chu lwa tu ata na nei to tu tharau nge ti ka shat lovin nun kho chwa na ne nge ka man chirle tui ka eya kanu chu tharau mi ani a pathianin Johannesburg ka high school a zo turin ka kalangai ati chu asoi tir ni in ka sia a chan chu limpopo a ka oma ka taksa tharau om chuan be chang chu no malati a thila e na sa ina chuan ril ruti boy tu ne reng mai ni pathian chuan kanu ril ru ne in Johannesburg lama chuan high school ka zo chu adu ta a helai ka lo thlen hian ka thin chu arim reng maya a chan chu kanu chu ka po theilawa keima a chuan enge mo thil diklawa om ti chu ka sia ma se ka soi fia theilo a chan chu ka soi to ang khan kumriat mi ka ni lai thil thleng ania thil thleng zong kha ka she chuak thei to lo ma se helai ka lo kal hnu hian keima khan diklawa om ti ka sia a ma se soidan tur kha ka she lawani ti chuan kanu ne kanin po theilawa a chan chu tong trai mi ania ka pa po ni khat chu biakina kan kalangai ti an soya ka kala piak chuan ka tluwa ka let top topa chung thil chu ka ti thina ni chuta chuan injirna paltang mek thine mo setanalal ram humti poina soi thei thawang chu kani ti kalau shelawa biakina ka om chuan ka let top thin ka ti to kha ti chuan ka ho a ni danga chuan pastor te chuan in fa hi level 6 a om to kan du lo biakin hian kan momo lo ama atharau om hian mi te biakina tangina umbawani antia an lo let nu chuan min kawa kan thuduna anni chuan pastor chuan a du lo che a biakina kal to lo turina ti che
achan chu ram hmuai ta ni thoka level 6 ai om to chuan I chunga tharau sual om te khan mi te bo thin ti in min shila ka soi to ang khan hetiang lam matong tur hian tharau lama ka in nam hnoi om ka she si lo chu wang chuan heti la hian level 6 an ti chu om zia ka she hau lo mai in zirna le in puwa cha na sang sang alo nia kamut la in mu manga ka hmua tu ma shil lem lo chuan kamang chun zom mol mola ram huai nin man theinan amalak na alo ni reng mai tuna chuan a du zong ka ti alo ngai ta a dana chuan kamu thei hau lawa ram huai nin manga ti kha adik mel tariawa biakina te khan ka boya ka talna sain ka chunga thila thleng na sa hle am ero chu ka chunga thil thleng chu ka she thiam hau lo mai bible in kan leile ka manga kan thil soite chuan keima ni ni na aphau lang thina ti kha ka thinrimin kalung oi lo hle a ka trapna sa khop mai swal setana thun hnuaya om tur hian tu ma in setana na thokro min ti hau si lo kha thil ka chunga thlen laya ka oshan lama tanga mangai na ka don lo awang chuan ka tal chang ten ka lua chang ten biakin ram hmuain ka chunga ati ang zela ka ti angai chang ten ishiaem ram hmuai chu in nga tir ka du tak zet atan na ka thoka ni mai si a ram hmuai hian na ngak theilawa ika nge ya I in puan huna nga ka ni ti chuan a bei thei don che ani chumi zan ka muthil han chuan thlina tak ka tuk vera lo tho chu ka she theya ka har vele tuk ver en mai lo chuan ko khar chu ka en ngala kong khar lam ke en chuan tuwe moni ka hmuwa a taksa chu ka hmu thei ma si a mel chu ka hmu thei lo tunge ini ti in ka zot ngala a ron dak chhuaka skula ka thian thaber chu alo nia makha ka ti khop maya enge zan zana heta I ron ti tunang huna ka tia ani chuan kan biakin alo kali du sia tia chu ram hwai ram ruat na vekania ram hwai lal ram tilovin biakin an ti mai thin makti taka ka din reng lai chuan kanu local ta se karuma ka omlai nia kanu chu local ta se min lo enin ka omlo ti aron hmu chuan engtin ye ni yang ka tia ani chuan hlo thona tur omlo han mu topla chunglam thlir wang ro ti chuan a soyang chia chuang ka ti ta a ani chu a pen hnung hleka kamun na sira chuan a ding ta a akut chu ka oma a ngata ka taksa tang chuan engemo a pot chhuak ang mai he ani chuta chuan kamulai chu ka hmurenga inu local chuan he nang ma hi a hmuanga ma se nang ma tak chu I taksa I omlo wanga ti a ole khati lai kha no pang mai kalani ka ti kha enge thil thleng ka she thiam lo ma se engkim kha a thawek ka thla amuanga achan chu ka thian nu ania heta oma biakina kan kal ringot don chuan kongka chuak ta mai lo chuan kan chhuwa huna kan thil hmu tura hian adan ne don ka shirang chemin ti a kan chhuwa huna chuan kan thlokanga in chanin iril ru I peturani achan chu bana kan om chuan kan hnuai mi te kan chan chuak theilo chu wangin an om angin kan om tir mai anga atuk zinga mi nan lo hmu ma chu thila wang chuan kan kalkonga kan thlokanga iril ru ipe ka ngai ni min ti a thuam bi khak nge ngei tur chumin pe a asir vela chuan cheina oma bra ka hak tur nen chuan ka ha a ti chuan kan nomna atang chuan kan chuak ta a kan chhuwa chuan meiche pathum hi ka hmuwa mi papani nen min ron lata a thingkung lian tak te nen an lo kala anni chuan I thlen huna chuan iril ru ipe ti chiang ro min ti a achan chu ram hwai lel ram chu he khovela hian a omlo kan ril ru kan pek chu angai ta karil ru chu ka pe a ka thloka chuan ka ingaya tlang te kan thloka na luite kal tangin kan va thlen chuan chu building chu mishing ang hi ani a kan lu chuan a phei kho ka tanga lu na an siama amak khop mai khalaya mi te khan ka ming ka soi ma mai nan lo she sa veka biakin atanga ka hlo ngai lo chu ka dong ta ani ma se kha kha ram hwailel rama min hnu lu du na fe kalo nia mangai na le mani ti kalo shelo lu na lai kan thlen chuan kan har huna building chunga chuan kan omani ti kan ti lan na ngai ti kan sheveka achunga chuan le khabulian pui hi alo oma min pe a chuta chuan mi hming alo tam khop maya ti chuan ming ka saina mi pa pathum adum veka in thuam chu ka hne na lokalin room thim pakhat na kan shwai don che ani an tia ka shiat swala ni chu karinga anti swala ni ang ka tiril ruwa a thalom
kan kalkonga chuan mi chi sang sang a hu hawa lo thu hi ka hmuwa chu hmun lai taka chuan an kut in sui khomin ka hming chuan min kawa hmun thatak ni in ka ring tlata ti chuan pindana chuan ka luta ani mi pakhat mel thatek mai hi chera hian alo thuwa ani chuan thu chungi min lo loma chu hmun lai taka chuan ka dinga pher hi an pha boka khati lai khan an ngai tuana ang nei tur le an ti anga ti tur khan min doi ani ber mai zuang thatur pa min ti se ngai tua lem lovin ka zuang mayang karil ru chu anubut to a he thil hi tharau lama thil thleng ani heta iron lu to chuan a le thei to lo thu min shila ama ta na ka tholo chuan ka chung ti chu khata khan an top vek don ani chu wang chuan atana ka tho anga ya alel rama ko to sia chu min shil dan ani ka chak lo chana karil ru chu doi na oma an mani angin ka ngai tua to a thil ti theina mak tak mai ka sha thiam lo chu ka she theya kanin biak lai chuan thil chu a thlen chun zom zela adang pani te khalo kal le in bottle hi an lo kenga achunga chuan hmutlang thein pangpar war oma rule ke te anga triala omboka chu pangpar le rule chu an la an viala engtin ne kalai shu ya chuan an da thei ka shelo chu thil chu kalai shu ya an veta ka konga an vet boka chu ko omna chui tu tur thimna lel rama ko om ti shat na ania ram huai chuan ke kalna apyang sha theinan ka soi kan deu doyanga a chan chu ka thon thu hi ase yang reng khop maya helama pasal ka nei theya thimna lel rama ka nei the ni chuan helama hi chuan fa ka nei athiang lawa thimna lel rama ero chuan ka nei anga ni helama pasal ka nei the ani point khalung khan kanau paina adang tlatani ti chuan rabba min pe a rabba chu kale hnuaya ka da anga ya biakina ka omchang tia in ti chhevek turin pastor te chu ka thil ti theina khan ati buai reng turani ril rula peng tu anom reng turani mi an tam khop maya a chen chu South African mi an ni lova a chen South African mi an ni boka ti chuan pastor chuan tuai mo hlan tur siam turari nom lo chu a kholuta basket kan en chuan a hmu thei ma se ani kha chuan a thei tlat lo a chan chu thimna lel ram ring mi ani khang thil kha ti sa takin ka shia tharau lam chu ni thau ma se ti sa takin biakina ko om chuan nu pa in mangai takhi anoma ram huai chuan thil tha he khovela hian ati theilawa ti chia ta tum thin ani chumi te nu pa chu min ngai na tir ema min biak lo chang te hian kawat lo angai thina kawat lo chang chuan enge thil thleng tur chu khoya po ka thu the an pindan min ko hmuwa po ka thu ani the po na emo ge chunga emo kha hmuna ka om chung chu ti chuan kha chung kwa kha ka in chen tir ta ani anwe mo apa emo jok chuan enge mo an soya ma se in chen han du na tur tham chu ani lo an in chen ngei don ti chu ka chian anga ya tu emo jok chuan ka thei to lo tia an soi the nan ka siama khanu pa te khan engma an soi kher po ngai lo tharau lama ka boy pui mai anga anin chen ka hmu ma chu khoya po anyang chu na ka thok theya mun dang ni lovin kha in chunga nge khan ti tur chu ka tia ka ti tur chu in sha thiam lo na siam te chet suana te biakin ti boy vek te ani chutiang ti tur department a chuang ka thok ani deu mai khalai munami kha tharau lama ka nu ni in vai nu ani vai khat chu ti sa ne in ka hne na alo kala ni e thil min petur chuan ka hne na alo kala ni a chan chu biakin ka ti thian vek do na wangin enge ka ti lan phansak ber ka thil ti lan phansak ber chu kanaw mi pa that tur ka ni a kanaw mei chha do chi apyang ani ti chuan ama chu thatin athi sen chu thimna lel rama chuan ka kenanga ya ni kha chu keima in ina ko oma speaker kabul vela chuan om noi boka keima mit ni lo mit ka ne ani khati hun lai khan keima in engma ka tingai lova ti tura min ti hun chu ka ngak mai chen ani thimna atanga ka le chuan khata khan kamomanga ka hmu anga thuam ka ha a bra ha tura min ti kha ka ha a enge thilom ziani ta a om zia chu khang thil kha a thleng vek chutia ka thutlai chuan thil ka ngai to na sa khop maya chunaw la tur chuan min puita se enge thlengang khuma chuan ka thu to pa
remna siam ka tum ta a ram hmoi chuan remna a siam thei lova ma se lalpa thil pek chu ati chhiat sak thin ani tin Christian te chu an in rol thei lo chuan thurem chu ka tuma an soidan thinang chu ka soya tuna chuan ka soi thei to lova shiat po ka shi to lo kong khar chu ka honga ka khar le a ka han khar nuwa chuan ka rum lai ta ka chuan ka ding le a chu ram hmoi thopui berani a ram hmoi chuan mun lai tak chu a hmang thin engkimati fel vek thin ka rum lai ta ka chuan ka dinga thi sen chu hip chho ani dona thosi chu kang hian ani anga a hne na pek turin no pang chawani a khati lai khan karil ruput dan an thlak veka an ngai tu angzelin ka ngai tu a that tura min ti pon ka soi boy lawang a chan chu keima du dan khan ka tlat lova an du danin ka mai ani hei hi kanawani hi ti po ka ngai tu alo mi tu emo ang chawin ka mu athi sen chu thimna ne na zomani to boka thok le khata no pang pakhathi alo langa korwar ve khi a ha a mel po ka mu thei lawa eng lu tuka chu no panga tanga eng chhuwa ka wang chuan ka tol hnunga enge ti idu atia ke chuan ka momo lo che I hnunga mi kha ani ka momo khatia chu no pang chuan ngun nam lian tak ma hi aron phora min tinna eng tak mai ha menon suwa a eng nu tuk tu man enge thil thleng chu kan shelo arang theyang berin ram hmoi chuan tharau danga ron tir le ngala iti tur hi lenin I tha angai athi sen chu amomo a engma kha apoi selo a hnena kan thlen tur kan thlen phot chuan he thil hi tora har khop maya ka chung te tu ma in enge thil thleng an shilawa ke man ka shia a ma se khati hun lai khan mi te bula ka soingam lo a chan chu ka soi chwa chuan tha ka ni tur thumin shila kamal ngoi ngoya enge thil thleng omzia kha ka shelo tuna chuan ka shia he thil thlen dan hi ka soi to ang khan kamumanga ka neya a thleng ngei boxi ani tuna chuan sonaw bula son kalla athi sen kan mamo ani ti a kalpo kal lovin katlan dor dora abul ka thlendon chuan thil mak tak mai lo thleng le a mel eng lutuk mai kha aron lang le a chu atop na ani kong khar lam panin katlana kanaw chu ka chhuat tira ka that ngam ngang lawani ka khoma chuan ka thuwata mitam tak inchunga changte tukvera changte nan lo luta anni chuan he naw that tura I ti tur I hlan lo wangin damdoin palia kan kalanga naw piang hlim chu I thatang somhni athi sen aya min hanti a kan kalta a chhun kho el lai ani a helai vela damdoina chuan ka kalta a Christian te chu mindang turin anom lova katan le ka kalpui te tan chuan thil kha a ola a chan chu tu ma kha anom na tura anom lo chulai mun kan lu ma ge ta kan om lai dei to atang khan doctor mo nurse kan tho dun pui te chuan thli angin thom chu an shia lu thei ti an soi vela an naw nei na warta chuan doctor mo nurse nen chuan kan valu tang chuta kan thlen hnuwa chuan naw ve mek te chuan min mu thei lo min mu thei om chun chu doctor emo nurse mo chau kha an ni ruma chuan lutin min shil huna chuan nam tur kan nia ka soi to ang khan min mu thei lova doctor ti lo chuan naw te chu kan lak sak don ani ti chuan mi ka kalpui te le doctor le nurse kan tho pui te chu kan thu kwala chong danga chongin thimna le rama kan shwai lu don ani thi sen lak chwa na chu kan chana damlo na kan du chu phwa in doctor hne na chuan naw te nu emo apa hne na naw te chu kan chan har sanna enge mo soi turing kan shila taksa chu kan lalo a taksa chu in mu theyang kan ti zong chu an thi sen lak chwa ani ti chuan an fa chu engnat na emo wanga chanangin kan sha tir mai ani damdoin ka kalna zong zonga chuan kanaw mi pathi sen ka chan tak chu ka rul let le vek the ani ka soyang khan Christian te an omlova ma se an zinga khan Christian tu emo adin na tur hmuna ding lau chu khalai hmuna khan engkim ti chevek tura tir kha kania hei hi thil thleng chu ani khoi hmuna po omla I tho pui ne ne mo I fa nen po ni se lalparin na dik ne na idin tlat chuan I shat lovin engkim kha a kho vek don ani I om na hmun pum ke ti chia tum tu lo om ta ila nang lalparin chunga tong trai lo oma kha hmuna khan eng tiklai ma in na ka thok the ngai lawang
pathian chu achakani tuna chuan kan shelo ram huai chuan kan mita ti del tlata na thokin kan hunte a khoralani tu emo Christian pathian bulading tlata chuan khoya po omla kha hmuna khan ichu theidonani ma se Christian ni chunga idin na turdik taka idin lo chuan boina ania chu churam huai khan engkim ti cheturin hun thatak anei pha ani khang dam doina khan ka du ka ti thei chan chu Christian mu turanom lo wangani